Hun tha hun lawmawm min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Innghahna Bible chang ka rawn chhiar phawt ang e. Hei minute 20 min pe a, ih u hminga minute 20 ai tam chuan heta PowerPoint ka rawn off hmak dawn a tia nizan a chuang chuan ka rawn sawi rang dawn a, sawi tur ka ngah lutuk a kha vang hianin ka sawi rang a ih ih hriatthiam lo deuh a awm a nih chuanin ih nakinah pawh min rawn zawt leh thei reng a nia tih kha ka sawi dawn a chuanin ih tawng hei sikulah chuanin kum li chhung kan rawn zirna khanin class velah chuan sap tawng chuan kan kan zir lai tak hi chu kan hriat chiang avangin sap tawngin kan sawi pawp pawp thei a amaherawh chu Mizo tawng hianin hei biakinn hmaah te hian ka vawi khat sawi thu sawina a ni a kha vang khanin ih min lo hria ih ngaihthlak dang kha min lo thiam sak dawn a tih kha ka rawn sawi duh a ni chuan bible ka rawn chhiar ang e. Thuhriltu bung sarih chang sarih hnehchhiah hnehchhiahna hian mifing a ti a a, thiamna hian rilru a ti chhia. Thil tawp chu a tha zawk thin a tanna aiin. Rilru chhel hi a tha zawk rilru chapo aiin. I rilruah thin ur hmanhmawh suh mi a te tang laiah a cham thin thin urna hi. Chuanin hetah chang sawm chang sawm pakhatna ka rawn chhiar leh ang. Finna a tha roluah tlukin. Ni hmutute tan lah hlawkna a ni. Finna hi himna a ni si. Tangka sum himna a ni bawk. Hriatna tangkai zia erawh chu a neitu nun chu finna in a ti harh thin. Thu thianghlim kan chhiar Lalpan mai min sawmsak rawh se. Aw vawiina kan hei kan thupui rawn chhiar timer kha tunah tak khan min rawn tan sak thei englo i I hun vawn dik kan inzir ngai a, i hei vawiin nia hianin tunah khan a rawn sawi vek tawh a, kan sawi tur ang tlangpui chu a inang a, nimahselangin zirna kan tih hian zirna kan ngai pawimawh thiam kan tih tawh kha, mahselangin zirna ringawt hi zirsanna ringawt hi hlawhtlinna a ni kher em tih kha kan ngaihtuah ngai a, i kan zir ka rawn sawi zel ang aw hei. Sap tawngin ka rawn ziak teuh a, PowerPoint mahse Mizo tawngin ka rawn hrilhfiah dawn a ni. Mi hlawhtling nihna chu eng ber nge? What does it mean to be successful? Hei rilru put hmang atanga en tan a ni maw? Mihring hi kan kan rawn te te atanga kan rilru put hmangin kan nun hi min kaihruai zel ta. Chuanin hei research research hi mi doctor PhD lo nei tawh ten an zir chiang a, rilru kan rilru kal hmang ringawt pawh hi hemi lehkhabu mindset tih hi ka chhiar mi nia. In duh chuanin student eh sap tawng thiam kha chuan chhiar thiam kha chuan lo chhiar ve vek ula ka tia mindset tih lehkhabu tangin zir tam tak ka nei a chu chu ka rawn share dawn cheu ni. Ih he hemi ziaktu hi Doctor Doctor Carol Dweck a ni a, kum 20 chhung research a ti a, mihring rilru kal hmang dan a zir chianna a ni a. Chutah chuan eng nge hmuh chhuah tih chuanin fixed mindset leh fixed mindset leh growth mindset kan nei vek kan vaiin fixed mindset chu eng nge tih chuan eh aw. Fixed mindset hi chu helaia a la inchhiar thei em ka hre lo a. Hello. Aw fixed mindset ah chuan he lam zawkah chuan tha i midang hma a midang hma a fin fing ang deuh a lang duhna kan ti mai ang chu khatiang rilru kan nei tawh chuanin I thil harsa pawh kan tawn tlang ngai kan tawn tlang ngam lo ni. A chhan chu ngaihdan chi khat chauh kan nei a, kan ngaihdan kha kan kalpui a. Khatiang a nih chuanin i thil thil harsa tawn tlang a kan fail, miin kan fail e kan tih theih loh an hmuh ai chuanin tiin kan avoid kan hriam zawk thin a ni. Kha mahse langin lehlamah chuan mi e mi mi hlawhtling tak tak khawvela mi hlawhtling tak tak te an thil tih kawng zawnga hlawhtling tak tak te ho chuanin challenge te thil harsa te i an pal tlang zawk thin a. An engti khawp pawnin lo fail mahse engti khawp pawnin i lo tla i lo thiam lo thin mahse rengin an thiam lohna atang khan an inzir chho thin a ni tih kha kan helai atang chuan kan zir theih lo ni mai se tunah hrih chuanin i chuanin fixed mindset hi chu kan khawvel hmuh dan hi vawi khat kan mi mi pakhatin a min hrilh chuanin kan awi mai a khatiang ang kha kan ring kan ring char char a khatiang angin khawvel kal turah kan in ngai kan nun kan nghat tawp kan tiang chu rilru thlak danglam kan tum tawh ngai lo ni maw kha kha a tha lo a mi khawvel a sang angin mi keini pawh i thang tha in zir chho zel tur kan ni a in zir chho ah chuan kan rilru thlek sawk dan pawh tlem a tih danglam ngai hun te a lo awm ah khanin kan tih danglam theih loh chuan keimahni ah harsatna a tam zawk a ni maw chuanin i hei hei ten ka rawn ti a kan fate Fate hlawhtling tak kan rawn kan rawn engtinge kan rawn sei kan chhawr thei ang. Chu ka rawn sawi thiam lo, race kan ti ta a, Mizo tawngin ka rawn sawi thiam chiah lo a, mahse langin fate engtin nge kan enkawl thei ang, mi hlawhtling tak ni turin a hmasa bera hemi lehkhabu ka rawn sawi atanga ka rawn zir chhuah pathum ka rawn lak ka rawn lak chhuah ania. Hei a sawi chu every word and action from parent to child sends a message. Nu leh pa te nena kan tawngkam leh kan thil tih zawng zawng, kan fate kan enkawl dan zawng zawng hian an rilru a effect vek a, an rawn thang sei len dan a effect vek. Tehkhin nan nu leh pa te nin tehkhin nan. I anmahni thil pakhat, exam pakhat pawh lo ni se, sikul kum khat tawp pawh lo ni se, lo thiam lo deuh an nih chuanin nang chu lehkha i thiam thei lo em e, lehkha zir mi i ni lo niang, kan lo tihsak tawp thin te hi a tha lo a. A chhan chu khatiang rilru, khatiang tawngkam kan hmang tawh chuan an rilru a cham reng a, an puitling thlengin lehkha zir mi ni loh angah inngaihna an nei thei ni maw? Kha vang hanin lehkha zir mi, khatiang a sawi ai chuanin tunah hri chuan i thiam lo nan, i zir i zir chuan hei hi chu skill re re hi i Pianpui talent ni lo hi chu skill hi a inzir vek a inzir vek thei a ni. Kan tum phawt chuan khatiang zawngin i tumruhna leh rilru rilru chhelna kha kan pe zawk tur a ni. Kan nau te tak te tak te an nih atangin a chu mai bakah keimahni mimal tin pawh tunah high school te kal lai mek hi chuan mimal tinah pawh ni se mawhphurhna kan nei ve a. Nu leh pa te ringawt ni loin Nu leh pa ten hetiang thiamna zawng zawng hi an rawn nei thei lo a, kan chhiar kan lehkhabu tha tak tak kan chhiar ang hi an rawn chhiar thei lo. Kha vang khanin keimahni zirlai ten rilruah pawh ni se chhelna kan nei tur kan nei tur a ni. Kei pawh ni se sikul high school ka kal hanin ka rawn kal a, high school ka tan tawp a, engmah ka hre lo, grade pawh ka hrethiam lo, GPA awm dan pawh ka hrethiam lo. College ka rawn kal a, chuanin high school ah khanin pakhat A ka hmu char char a, ka ti tha em em a ni. Nimahsela college ka rawn kal leh chiah a, E ka hmu tak lo ah khanin a harsa e nge lehkha thiam thei lo ang deuh in ngaihna kha ka nei ni. A chhan chu te te atangin lehkha thiam thei tiin keimah min rawn min lo sawi tak ah khan lehkha thiam thei reng tura in ngaihna kha awm tlat a ni maw mihring rilru kal dan chu. Nimahsela khatiang thiam thei lo hunah pawh thiam thei lo hun pawh awm dawn khatiang mah khatiang karah pawh ni se chhel taka i awm thei tur chuanin enge Ril, nu leh pa te pawn te te atanga chhel dan leh tih tang tang peihna rilru kan pek thiam kha a pawimawh ka ti a. Tichuanin pahnihna ah hianin hei ka aw ka rawn sawi ang tawh tho khanin pahnihna pawh hi an fate an thiamna ringawt kha kan fak sak tur a ni lo. Thil an tih that a, thil accomplishment, thil dawng, lawmman dawng te an neih chuan an lawmman dawng ringawt kha chhuangpui ni loin lawhkhami lawmman dawng turin enge an thil tih, idea an neih te, chuanin an hun an pek te, An an hun an tha an seng zia te khang te kan fak sak zawk tur a ni. Khatiang kan fak thiam chuanin a hnu zelah kha ai sang a tihna kha aia rilru pek duhna an nei thei zawk a ni maw. Chuanin hei pathumnaah hi chuanin pianpui talent aiin skill kan kan in kan tihpung zel a pawimawh zawk a. Pianpui talent hi ih hei Albert Einstein tiang hi chu IQ sang tak takin an rawn piang sa. Mahse langin keini chu ih mipa ngai min nawlpui hi chuanin skill hi kan tan chuan skill hi a pawimawh zawk a ni. Chuanin. Doctor Benjamin Bloom pawh hi khawvela an an hnathawhna zinga mi hlawhtling tak tak Olympic Olympic thil badminton va thiam te mi chi dang dang lemziak thiam te music thiam te an an nun a zir chiang a mi 120 a zir a chumi hnua a rawn hmuh chhuah chu enge tih chuanin mi hetianga mi mi hlawhtling tak takina an rawn zir chhuah theih hi chu mi nawl tlangpuina kan zir chhuah thei vek a ni a ti. I a chhan chu enge practice Hun an pe a, rilru an pe a, an tuar a chhel bawk a ni maw? Chuanin chumi mai bakah hei eh he pa chungchang hi ka rawn sawi duh a, eh Doctor Ben Ben Carson a nia kan kan hre vek lo mai thiam mahse i ka eh engtin nge ka sawi ang ka ngaihsang em em doctor a nia a chhan chu khawvela i doctor hlawhtling ka tih mi ka tih zinga mi a nia hei neurosurgeon thluak lampang eh zai zai thiam doctor a nia enge tih tih chuanin ka note kan en lawk nge aw. A thil tih dik tak tha dik takin ka sawi duh a, 1978 September ni rukah khanin operation operation surgery hi amahin a perform ta a, operation an tihnaah mi 70 in an pui a, doctor thiam khawvela doctor thiam tak tak nurse thiam tak tak ten mi 70 a kaihruai a, chumi eng chumi kaihruai chuan engti turin nge tih chuanin te te atanga rawn piang sual lu lu an tukhuma inzawm hi Phir hi an rawn piang a, chumi chumi phel dam dam chhuak that hrisel taka rawn phel chhuak thei tur chuanin amah hian ruai ta a ni. Darkar 22 chhung surgery a ti a, an hlawhtling a, khawvela ti hmasa ber tu a ni maw? A nunah chumi a hlawhtlinna a hlawhtlinna avang chuan. A rawn lar chhuak ta em em a, nimahsela khami piah lamah khan enge a nunah zir tur awm tih chuan a lehkhabu ka chhiarna ka zir chhuah ho chu maw eh ti ila ama chungchang i sawi leh lawk ila chu eh tunah US Secretary US pumpuia Secretary Housing leh Urban Development lampanga Secretary Donald Trump hnuaia hnathawk a ni eh chuanin a sikul kalna Bachelor a kalna chu Yale tuna ka luh ve tho na kha a nia. Hei pawh hi a hmain ka lo hre lo a, tunah ka research hnuah ka hre leh a, a ropui ka ti a. Chuanin University of Michigan nikuma summer a lehkha ka va zirna tho ah khan a lo kal ve leh ni ka hre chuang lo hei pawh hi. Chuanin neurosurgery hi Johns Hopkins khawvela medical school tha ber berah a kal chhuak vek a ni. Nimahsela engtinge hetiang zawng zawng hi a nunah hlawhtlinna a rawn nei theih tih chuan a tet te atangin an tet te atangin keimahni ang bawk a ni. Midum a nia, mi var hlir awmna midum ah khangtiang laiah phei kha chuan kum sangkhat leh zariat Kum sangkhat zakua sawmriat leh tih velah kha chuan hnam inthliarna a la nasa a ni maw? He Ben Carson-a hi an a pa in a pa in a nu a then a, a chhan chu ih fa dang leh nupui dang a lo nei san avangin a pa in a kalsan a, chuanin amah leh a u chauh hi a nu in a eh a nu in a chawm sei lian a, eh hnathawh hna pahnih thawkin a chawm sei lian a, eh chuanin a nu pawh lehkha leh lehkha chhiar leh lehkha ziah a thiam lo a, eh kha vang khanin eh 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 restroom maw eh thil thil tifai tu niin hna thawk a hna pahnih thawk a zan khua ni lengin a thawk thin a fa enkawlna hun a nei lo a ni a tirah chuan nimahsela Ben Carson-a hi kum ih mi in sikul ah te pawh an bully nasa a sap ho in an kawm duh lo a an vel a ih ih sikul atanga in a haw hnuah a haw ah pawh ih lung lung hi ka chhiar thin a tih ni maw lung hi ka chhiar thin a mi mi engzat in nge min hmuhsitna ka tawng tawh ho tiang hi ka chhiar thin a ti Chu mahse langin i chuanin i pawl nga a rawn nih khan chutiang na nana in lampangah nu leh pa in zirtir lo na nana leh sikul lampangah mi in hmusit a thiante nei thei lo na nana chu in lampangah pawl nga a nih khanin i exam a rawn fail a a fail vek a. A nu in a lo hmu a, a grade kha a hmu a, a grade report a hmu ah khan a nu khan a lung ni tawh lo a, a nu khan in e kei chu lehkha ka thiam lo a, ka chhiar thiam lo nan nang nangni chu in thiam tur a ni tiin a enge kar khatah hianin lehkhabu pahnih hi in chhiar chhuak ngei ngei tur a ni tiin a a hrilh lui ta, a ti lui a. TV hi a off sikul an bangah TV a off hmak a, lehkhabu pahnih in chhiar zo phawt ang a ti a, in chhiar zo kar khatah in chhiar zo anga in chhiar zo lehkhabu kha I a chung kha mi chungchang kha min ziah sak dawn a nia, inziak anga keiman ka lo chhiar ang a ti thin a, a ti luih tir thin a, a hnathawh laiin tikhan a nu in hna kal laiin inah lehkhabu lo chhiar tir thin ni maw? Chuanin khatiang a chhiar kha a nu in an lehkha ziah kha chhiar thiam lo mahse an tih hrim hrim khanin rah chhuah tha a nei dawn tih a hre tlat a, a tirah phei chuanin he pa ina a lehkhabu chhiar hi i lehkhabu sang deuh deuh va chhiar a ngai chuang lo, naupang chu anmahni awm tawk an zir awm tawk te te kan chhiar tir a pawimawh a. A hepa pawh hi lung lung lem mai mai khatiang te kha a en thin a, a chhiar thin a. Mahse leng lehkhabu kan chhiar tam chuan word te, thumal te kan lo hre tam ta a. Nakinah kan rawn puitling zel a, ih puitling thil, khawvel thil tak tak kan rawn buaipuiah hianin lehkha lehkha pawimawh chhiar te lo ngaihah hianin word khatiang thumal kan lo kan lo en hnu tawh a nih chuanin connect dan chi hrang hrang idea a lo awm thei ni maw? Khangah khanin lehkhabu chhiar eh a hlawhtlinna hi lehkhabu chhiar a ni a, a nu ina A nu ina a enkawl dan lehkhabu a chhiar tir dan a ni bawk a, chuanin a nu hi ih Kristian tha tak mai a ni a, Sunday apiang hianin ih biakinn ah a hruai ziah tho bawk a ni. Kha kha a a chungchang hi detail deuhin ka rawn sawi tawh lo anga in duh chuanin lo chhiar ve ula, chuanin pakhat lehna pathumna ah chuan a tuar chhelna a rilru chhelna a nih chu maw, mi ka mi mi ang lo mahse rual ban lo mahse tuar chhel a, ama growth mindset a nei a, tu ka zir chuanin ka ti thei em em ang tih rilru kha a put vang a ni maw. Chuanin kan kal leng a hei tunah President George Bush an award a pek lai a ni a, a thusawi pathum tuna ka rawn sawi tak ang khan lehkhabu hi TV leh entertainment, YouTube vel hla leh eng eng emaw kan en mai mai ai chuan lehkhabu kan chhiar hianin i hlawt a hnu a rah chhuah tur chu hlawhtlinna min thlen zawk a ni tih kha a sawi a. Chuanin talent pawh hi kan talent te hi i zaithiam leh lamthiam leh hetiang pawh hi a pawi lo, hengtiang hi chu i tlemin Pianpui pianpui ata pianpui talent bik hi a awm thei ta a ni. Mahsela hetiang ang bawkin hriatna ah pawh ih hriat finna ah pawh hian kan kan thil hriat dan hi chi hrang hrangin Pathianin mal min sawm vek a, a inang lo vek a. Chutiang hre chhuak tur chuan lehkhabu kan chhiar tam a ngai a, idea chi hrang hrang kan hriat a ngai a, mi nun te kan chhiar tam a ngai a, ih lehkhabu in an chhiar ah hian idea ih tehkhin nan kei pawh ni se ih tunah hian ka ka zir tum hi ka zir lampang hi Ka tete atangin hriselna lampang leh damdawiin enkawlna lampang ka tui avangin khatiang lampang hawi khan lehkhabu ka chhiar tam ta a. Khatiang Ka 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 nih tumna thleng tawh tawh thleng tawh ho te ina enge an lo tih khatiang hun thleng thei tura enge an lo tih tih kha ka inchhiar a ni. Khatiang chiah khanin kan fate pawh ni se a hnuah mi hlawhtling ni tur chuanin mi hlawhtling nih mi hlawhtling tawh ten an nun har harsa kara engtin nge an lo pelh tawh an lo pelh dan tiang te kha kan chhiar tir tam tur ni. Chuanin helai zirna kawngah hian im a pathumna hianin Learn for the sake of knowledge and understanding, Thil kan zir lehkha kan zir reh reh hian hriatthiamna leh finna nei turin kan zir tur a ni. Midangte hnen, midang hmaa fing anga lang duhna emaw, hemi degree a hming ringawt, a hming mai maia lak tiang te hi kan ching em ka ti a tha lo em em a, a hming mai mai lak tur chuan i lehkha zir hi maw a harsa lutuk a awm lo ka tih chuai chuan hnathawk ila Pawisa hlawh teuh ila tha zawk tih chu a hming mai mai a thil tih ai chuanin hriatthiamna leh kan nuna nitina kan hmang theih dan tura finna kan kan lak chu chumi nei tura kan zir kha a pawimawh zawk a ni. Chuanin lehkha zirna hlawh saw hnathawh kawng lehkha zirna leh hnathawh kawnga hlawhtlinna dik tak i kan hriat tur pawimawh ka ti pathum tlem te ka rawn sawi leh ang a pakhatna chu hei tuna ka rawn sawi tawh ang khan zirna hi Intlansiakna a ni lo a, inelna a ni lo, a tlak lo. A chhan chu a hahthlak lutuk. Keini pawh thil engmah hre sa loin bachelor kan zir a, kum li chhung ni ni leng zing dar sarih leh chanvia te class kan nei a, zing dar sarih ah te kan nei a, kan tho a, kan kal kan kal char char a, snow tlak ah pawh ke in kan kal a. Kan tlai dar dar li dar nga velah kan zo a, in kan haw a, mahni tia awm kan nih chuan thawmhnaw insuk te ngai, in tihfai te ngai, ei in kan insiam a ngai, a tuka kan ei tur kan fun a ngai. Kan khatiang kan ti kan ti vek a, chuanin chumi zawh leh darkar hnih darkar thum zawh leh lehkha kan zir leh a, nilenga kan zir class a kan zir kha kan en nawn leh a, homework tih tur dar 12 a zawh ngei ngei tur tiang te kha a lo awm leh a ni maw? Nilengin khatiangin dar kum li chhung kan tih chuan a harsa lutuk. I inelna chi a ni lo. Kan in kan el tur zawk chu kan thatchhiatna te, hetiang kan tih peih lohna te a ni lo bak leh harsa harsa tawn hlauhna te maw hlauh hlauh kan nei lutuk hlauh kan neih tam lutuk hianin i min ti hnufual thei zawk a. Hemi he class chu a har em mai ka ti lo mai ang, a dang a awl lam zawk kal ang, khatiang lampang hlir ngaihtuah loin a harsa a nih pawn a harsatna kha kan zir anga, kan fail a nih pawn kan fail na atang khanin kan inzir chho zawk tur a ni tih kha a inhre thar leh ila kan fate pawh kan zirtir atan hei hi pawimawh ka ti a. I midang an thiante aia ti tha bik tura infuih tur a ni lo a, anmahni i thatchhiatna te an an kal hlen zawk theihna turin thatchhiatna an nei leh mahni inrin tawk lohna te maw mah ti thei lo anga inngaih tlatna te hi awm thei nia. Te te la tanga kan fate hnenah nang chu i thluak a chak lo em mai, i eng lo em mai kan tih chuanin kha kha anmahni nihna a inring tlat a nia, an potential kha an reach thei lo, an potential tur angin lehkha an zir sang thei lo. Kha vang hian kan hriat chian a ngai a, pahnihna ah chuan be purpose driven not title driven ka sawi tawh ang khan i kan thil tih ah hian chhan awmze nei tak a awm a ngai, tunah hian te khi chu ka sawi tawh tho ang khan ka ka zir tumna chu hriselna leh in enkawlna a nih vangin chuanin keimah keimah mimal takah chuanin he USA kan rawn thlen chhan chu Thalaite nena heta tanga nun kan rawn tan theihna chhan chu nakinah kan kalsan tak kan ram tan kan pek leh leh theihna tur a ni. He kan biakinn pawh ni se, kan biakinn leh kan kohhran kan khawtlang tan kan pek leh leh theihna tur hun tha a ni a. Chuvang chuanin ka purpose ber chu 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 a ni a, keimah zirna ah hian kei mahni hlawkna tura zir loin midangte leh kan awmna kan rawn seilenna hmun a ai tha zawk a, kan benefit theihna turin i zir zel ang u tih kha ka sawi duh a. Chumi mai bakah Nu leh pa te pawn kan fate kan hrilh tur a ni. Kan he he rama kan rawn thlenna kan rawn thlen awmzia te engtinge kan rawn thlen kan ram chhiatzia te hi kan hrilh ang a, ram kan ram ti tha tur hian keimahni chungah a innghat tih pawh hi in hrilh zel ang u. Chuanin medical lampang kher pawh ni loin kei pawh hi medical ka ka tui avangin medical ka kal ni mai a, politic politic lampang zir duh in fate an awm nih chuan kha kha politic lampang chu awmzia awm lo tiin lo enge niang lo lo hne chhiah sak mai lo ula. Politic pawh kan mamawh, politician te pawh ram that nan kan la mamawh dawn a, thil hna chi hrang hrang, engineer pawh kan la mamawh ang, zirtirtu te pawh kan la mamawh dawn. Khangah khanin tun atang kum sawmah chuan mahni kalkawng theuh a, dik taka kan zira finna leh hriatna kan lo zawng chuan a hnuah chuanin kan thawk tlang vek thei ni maw? Society tha deuh nei tur chuan mi chi dang dang, career dang dangin thiam dang dang inpawh khawm a ngai a ni. Pathumna ka sawi nen khan en ang deuh reng a, hei what's see the bigger picture. Chuanin kan hlawhtlinnaah hianin Pathianin eng nge keimahni a dah hi kan hriatthiam a ngai. Tih hian hei helai thlalak ka rawn dah hi kan en ang a, keini chuanin helaiah chuanin kan awm a, hna tha leh nihna tha kan neih loh vangin kan fate hi hna tha hna hna tha nihna nihna leh doctor nihna te engineering nihna leh ih a hlawh tam ringawt hi. i hlawhtlinna ah kan lo zirtir ang tih ka hlau a, a chhan chu lo kan tih kan luh chilh tak tak chuan hna hlawh tam tak hmu tur leh nihna tak tak va bei tur chuan doctor ni tur chuan kum sawm kum sawm pali chhung lehkha zir a ngai. Engmah thalai lenglo ah pawh thil thawtlang ah pawh inhmang thei lo a zirna hun a awm dawn. Khangah khan nu leh pa te zawk hianin Kan support thei zawk ang em? Kan hrethiam thei zawk ang em? Kan hrethiam thei si lo a, biak in i kal na, i kal ngai lo lutuk, i inkhawm lo lutuk, i chuti kha ti tih zawnga kan lo sawi, kan lo sawi khum, kan lo tawng khum zel chuanin anmahni tana i nge niang tanpuitu aiin anmahni tichhetu kan lo ni thei zawk a ni maw? Chuanin i a tawp nan ka rawn khar tawng a, saw ka hun a zo tep tawh a, a tawp nan i hme student zirlai ho te hnena ka chah duh chu i keima testimony mai mai ah chuan I chhungrilah hianin thlarau, Pathianin thlarau, Pathian thlarau i min min eng pawl dan hi a inang lo theuh ka ti tawh kha. I kei chuan i i hei thlarau anga va lang chiam leh khatianga eng lo chiam kha a ni ber kher lo a. Mahse langin kan thinlung chungah hian Pathianin engtinge min biak dan, kei keimah Pathianin min biak dan chuan rinna ka ka nei a ni maw. Pathian eng eng dinhmunah pawh ka ka lehkha zir tawhna Hnu zawng zawngah khan eng dinhmunah pawh lo ding mai la, Pathian hianin ama ina rem rem ka tana tha ber a hriat avangin ka tana tha bera dinhmunah min dah dawn tih ka ring tlat a, eng e e ka felna ah pawh ni se, thil ka ka tih thatna ah pawh ni se, ka tih chhiatna ah pawh ni se, Pathian a lawm dan ka thiam a, a chhan chu rinna ka nei a. Khang vang tak khanin kan fa kan fate pawh nakin a rawn kal leh zel tur pawh i e In in duh ang tak chuanin mi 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 famkim, mi fel famkim an rawn ni thei lo ang. Nimahselangin khangah te te khan rinna foundation tha tak Pathiana rinna nghahna leh tanpui an ngaih huna tanpui dilna, lawm huna Pathiana lawm thiamna kha kan inzirtir a ngai a, keimahni mimalah pawh khatiang kha kan thiam a ngai a ni. Chuanin i pahnihna chu nichina ka rawn sawi tawh ang khan lehkhabu chhiar pawimawh zia chu Mi hlawhtling ni tur chuan lehkhabu chhiar hi a ngai ngei ngei a ni. Lehkhabu in chhiar tir tam ang u kan fate hi eng ang lehkhabu pawh ni se an teh lai chuan middle school, high school, middle school an nih thleng hi chuanin an an duh ang ang hi chhiar tir ila ni mahse chhiar hrim hrim rawh se. Mahse high school an rawn kal chuanin an duh ang zawng, an interest zawng, an tui zawng an rawn hre ve tawh a, an mahni in a inthlang thei tawh. Khangah khanin i nu leh pa te ta kan tam a, fa naupang kan ngah zawk avangin ka rawn naupang ka rawn focus deuh a. Lehkhabu inchhiar tir ang u. Chuanin an rawn kal chhan, heta an awm chhan ih khang zawng zawng kha kan purpose kha inhriat inhriat tir ila. Chuanin nu leh pa pawh ni se kan fate in lehkha an zir an zir tak tak a lehkha zir duhna an neih chuan hriat thiamna kan ngah ngai. Kei pawh ni kei pawh englo EC meeting ah te hian kal lo zeuh zeuh ka nei a, thalai thil tih pawh hian ni se ih thil tel kim lohna ka nei thin. Mahse khangah khan min hrethiam a, hruaitute pawh ni se inhriatthiamna kan ngai em em a, a bikin hmeichhia phei chu inchhungah ti tur lo awm a, ti tih hman loh chang ka ngah lutuk a ni maw, ka tih aiin ka tih loh a tam zawk. Khangah te te khan nu leh pa te paw'n hmeichhia standard hmeichhe chunga standard kan lo dah te hi zirna kawng ih kan zawh dawn a nih chuanin ih kan kan puitlin theih loh chang a tam dawn a, kha kha kan inhriatthiam a ngai a. Chuanin chu mai bakah kan fate hi har kan fate hi I harsatna tawk lo turin harsatna lakah kan venghim thei lo. Kum khuain kan venghim thei lo. Keimahni pawh engtikah nge kan boral dawn kan hre lo. Kha vang khanin mahse enge kan tih theih tih chuan kan faten harsatna an lo tawh hunah engtinge an pal tlang ang, engtinge chhel taka an awm ang, engtinge Pathianah rin nan nghat ang tih kha kan inzirtir thei a ni tih kha ka rawn sawi duh bawk a. Chuvang chuanin ina kan awm tir reng pawh hian an him ber kher lo. An zir tur pawna an zir tur, an thiante hnen atanga thil tha an zir tur te Maw connection hmun teh khin nan kei pawh i se Michigan ah teh khin nan kan hnung kan hnung summer ah khan kar kar sawm chung University of Michigan ah ka va kal a ka tih ngai lo a ni maw hmei hmeichhe eng lo ah chuanin mi nu leh pa rilru tan chuanin i ngaihtuahna tham tam tak a awm ang nimahsela kha kha mi hmun ka kal atang khan zir chhuah tam tak ka nei a ni thian tam tak ka siam a khang ka thian te kha tuna i tun fall a ka kal lehna tur sikul a aisang ka kal lehna tura min puitu tam tak an ni leh daih a ni khatiang chiah khanin Inchhunga awm reng ber kher hi a ni chuang lo a, hmeichhia pawh hi inchhunga kan hman reng a ni chuang lo a, i pawnah eng nge zir tur tam tak an zir kha i hmasawnna tur a nih chuan chuan anmahni ah rin tawkna khatiang zir chhuak thei tura an chunga rin tawkna kan nei ve ngai. Kan min ka inhre lutuk a ni maw fate hian nu leh pa ten kan chungah rinna an nei em? Rinna an nei loh chuan anmahni leh anmahni pawh a engtinge in rin thei ang nu leh pa in rin loh chuan. Kha vang hanin nu leh pa te paw'n rinna an chungah kan nei a, thil thil dik an ti dawn a ni, thil tha an ti dawn a ni, thil an rawn thil tha an rawn zir chhuak dawn a ni tih kha an chungah rinna kan nghat ve tlat a ngai a ni maw? Kan tih tlat chuan kha kha tak kha nia anmahni leh anmahnia nu leh pa entawn tur an lo nei tur chu. Chuanin a tawpnaah chuanin community leh biak in leh society ah engtinge kan in kan in support thei ang tih ka sawi duh. Tunah te khian a vawiinah pawh hian kan inti a, kan kohhranah hei platform min pe a, ka lawm em em a. Hetiang hianin tih zel hi a tha ka ti a, chuanin nakinah naupang te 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 pawh ni se idea chi hrang hrang an rawn nei dawn a, an zirlai te rawn share duh te emaw khatiang te kha kan la nei dawn. Khangah khan hun inhawn sak thiam ila, tichuanin eh a huho pawhin tehkhin nan hei mi chu thil kan zir tawh deuh, thil kan han zir a, idea kan mi kan thil zir chhuah leh kan tana thu tur anga kan in kan ngei hi kan share mi hnen kan share a, a then chuanin Mi eh mihring thiamna hi chu Pathian Pathian finna nen ang chuang lo chu ti kha ti mi mihring fiah eh khawvel zirna kan tih tak avang khan va hmu sual chiam hi kan awm thin em ka tia. Khawvel zirna kan tih tak avang hian va hmu thlarau lo chiam duhna rilru khatiang te kha nei lo ila a chhan chu mihring kan nihna ah thlarau rilru taksa kan ni a, kan taksa a fing leh a hriselna tur chuanin zirna kan mamawh tho a ni tih kha inhriatpui ila tichuanin ahh Kan fa kan fate pawh ni se ka hnuichina ka sawi tawh ang khanin kan zirna chi hrang hrang a rawn ni dawn. Thairawl ni ri khami a thairawl ni a nihna ringawt duh khanin kan fate kan nawr tur a ni ber kher lo a. Kan fate hi zirna zir sang turin kan fuih tur a ni. Nimahselangin an duh zawng leh an potential Pathian ina an rilru an chhungrila a lo dah sa tawh an an tui zawng khatiang te kha kha eh an enge an khatiang an zui kha kan kan phalsak tur a ni a. An zuina kawngah hri tha tak leh eh eh Enge puitling taka an rawn hlawhtlinna an rawn nei thei tur chuanin hriatna leh finna an nei thei nan kan nu leh pa ten kan lo support tur zawk a ni tih kha ka sawi thei tawk ni se ka sawi hmeih te leh chuanin mental health te tiang hei rilru ngaihtuah lampang te hi kan zir tlem a maw mizo mizo chu ti mai la biakinn ah kan rawn kal a thlarau thlarau lampang kan chawm a thlarau chungchang kan zir a thlarau nun kan zir a mahse mihring nun kan zir lo a ni. Mi ti mai ila, mihring rilru kal hmang dan tiang te hi inzir tur tam tak kan la nei a, community ah pawh ni sa hei sap ho leh hnam hnam tlem a lo changkang deuh chuanin an ngai pawimawh a, mihring kan nihna ah hianin ih rilru rilru kan nei a, kan rilru hi thlarau rilru chak thlarau ah chak viau mai ila kan ril mihring rilru ah enge hma kan sawn leh chuang si lo chuan E awmzia awm lo ni maw? Kha vang khanin i hnam puitling zawk chuan parenting te class te an nei a, training te a in training a, kan fate engtinge kan enkawl ang, in enkawl dan nitina kan hmang theih dan tur kha an inzirtir thin a ni. Khang tiang te khan nakin zelah pawh ni se, khatiang zir chhuak te kan la awm a nih chuanin kohhran leh khawtlang te pawn i hun kan pek thiam a ngai a, platform kan pek a ngai a, chuanin Ka ka sawi tur chu ka sawi tam tawh a, chuanin mental health tiang pawh kha ni se, zawh thil sawipui duh leh zawh tur i nei chuanin ka sawipui peih reng che una thil hei tiang ka zirna lam phei hi chu nileng pawh sawi la chawl lo pawn ka sawi thei ang kha vang khanin min hmai zah lo u, thil hi chu kan hriat lo chu inzawh ngam tur a ni a, kan fate pawh ni se ka sawi leh tu chu aw sikul an kalna pawh ni se kei pawh vawikhat ka sawi Biology ka lakna B ka hmu a, A ka hmu ngai tawh si lo a, college ka kal ah khanin ka rilru ha a ni maw, doctor ka ni thei tawh dawn lo mi ka tia, ka tum ang ka ni thei tawh dawn lo mi tina rilru ka nei a. Kan STEM kan STEM advisor hnenah ka va kal a, e hetiang grade i grade a chhiat zel chuanin i mark a chhiat zel chuan i ni thei lo ang min lo ti tawp a, engtih ka background leh ka rawn kalna midang angin sap ho angin ti mai ila helai an nu leh an pa an pi leh pu te i i thleng atanga doctor lo ni tawh scientist lo ni tawh vek ho ang rilru kha chu kan va pha thei lo ni maw mahse lengi inzirna nen chuan kan thei a kha kha min hriatthiam pui lo a ka siapa pakhat hnenah ka va kal a ka tap ringawt a he i ti thei lutuk hei chuanin doctor ni ringawt pawh hi a ni lo a chuanin khatiang chungchang kha min hrilh a mahse lengi hei ka sawi duhna chhan ber chu Kha ai pawimawh ber chu beidawn chang a awm dawn, in fate in beidawnna hun an lo nei dawn. Chungah chuan in hnenah hian an an harsatna an tawh te hi in hnenah an rawn sawi ngam em? An rawn kalpui ngam cheu, an rawn kalpui ngam em tih kha in ngaihtuah chiang ila. Tichuanin sikul naupang te pawh ni se thil kan try phawt loh hi chuanin kan try hma hi chuanin i i bansan pawp pawp loh ila thil hi kan kei pawh ni se hriat loh tam tak ka ka pal tlang a. Tunah pawh ka kal ka kal leh dawn a, ka hriat ngai loh hmun a ni a, mi ka hriat pawh an tam lo a, ka zirlai tur pawh hi ka hre ka hre famkim vek chuang lo. Mahse langin kan hriat loh atang hianin i thanlenna a lo a lo awm zawk a tih kha ka sawi duh a. Chung zawng zawng kan sawi tak zawng zawng te zirna lamah leh hriatna leh finna lamah i MCI ah te i a rawn pun zel theihna turin kan thusawi te Pathianin mal min sawmsak rawh se.